Awle, vawiin hi Inrinni, August ni 21 2021 a ni a, ni 21 2021 a ni, dangdai khawp mai ta ro. Awle, chawhnu Bible study kan zova sharing ropui tak tak te vawiinah kan ngaithla a, a taka rawn tel thin te, live a rawn tel thin te hian nasa takin an hlawkpui thin a, kei ngei pawhin ka hlawkpui em em a, Pathianina a taka a mite hruaina te, kan nuna hna thawh dan te han inshare tawn hian nasa takin min ti chak tawn thin a. Awle tunah chuan zawhna leh chhanna hun kha kan lo hmang chho dawn ang a, zawhna nei ten i lo zawt tan ang u. Ka zawh duh che chu Petera thawn khat Bungli chang 17 thu rorelna chu Pathian chhungte ah hian tan a ni tawh tan a hun tawh si a tih lai te kha engtin tak nge tih kha ka hre ka hriat thiam dan hi a chiang chiah lo a min han sawi fiah sak ta che. Awle awle. I rorelna tih kha sawi fiah phawt ila. Pathian chuanin thil engkim chungah ro a la rel dawn a, vantirhkohte pawh ro a rel sak dawn a, tichuan a bik takin vantirhkoh a laka hel Lucifer-a lam atang ta te kha ro a la rel sak dawn a. Tin, hmeichhiate zuk pawl, a thu lo a zuk pawltu vantirhkoh miliante I fa enge aw hrin sak tura zuk pawltu te kha i Pathianin a hrem dawn bawk a. Chungte phei chu a zalen an zalen lo va, Genesis bungruk ami te kha i Pathianin Petera lehkha thawn ve kan chhiar chuanin a khung a ni. I thimah hmun thimah a khung a, an zalen lo a. Pathianin a hrem hun tur an nghak a ni, rorel a ni. Tichuan he rorel a ni hi i Pathianin a mitin an thil tih ang zela a rel sak hun tur a ni. A duh zawng ti ti te chu chatuan nunna an lut ang a, a duh loh zawnga khawsa lui te chu chatuan boralna an kal dawn a ni. Chu chu Pathian rorel dan mawl theng bera kan sawi theih chu ni mai sela. Tichuan chu lai takah chuanin i Pathian rorelna hi khawvel mite a intan dawn tlat lo a ni. Hei mi tam tak chuan khawvel mite thil tha lo titute leh Pathian ngaihsak lo a ring duh lo tute hi rorel sak hmasa anga tichuanin hremhmun a paih vek dawn emaw te kan ti thin a, a ni lo a. Pathian hian a rorelna hi ama mite a kohhranah te ngei hian a tan dawn a ni. Chu chu Peter thawnkhat bungli chang 70na min hrilh a chu a ni. Chu chu ringtute tan vokhanna a ni. Pathianin ama mi thianghlim te ah mah a rorelna tan a nih chuan a duh loh zawng tia kawhmawh bawl lui tlata Pathian ngaihsak lova a zah ngaihna leh khawngaihna engah mah ngai lova Isua tlanna thisen chu ngai hlu lova mahni duh dan dan a hel hmang zia anga nung zel te hi engtin tak hrem ang maw tiro. Ringtute mah Pathianin dik taka ro a rel sak dawn a nih chuan ringlotute phei chu engtin tak rel sak ang maw? Vawinia hian chu rorelna chu a kohhrante a inchan dawn tih hi Korinth thawnkhatna bung thum chang 11 atanga chang 15 inkarah kan hmu a ni. Korinth thawnkhat bung thum chang 11 atanga chang 15 a inziak a. He rorelna hian hming a nei a, chu chu Korinth thawn hnih bunga chang 10ah chuan Krista rorelna thut phah rorelna tih a ni. Krista rorelna thut phah rorelna tih a ni. He rorelna hi mi thianghlim lawr zawhah a thleng dawn a ni. Chhinchhiah rawh aw. Mi thianghlim lawr zawhah he rorelna hi a thleng dawn a ni. Chu rorelna chuan entina tunah hian chu lai takah chuan he rorelna tuna kan sawi mek a leh Petera thawnkhat bungli chang 70 a sawi a chuan Isua Krista na a ko hrante rorel sak hun a sawi an sawina a ni a. Tichuan chu ta chuan kan hriat tur chu i he rorelna hian ring lo tu an tel dawn lo a ni. Mi fel te lalpa ring tu te rorelna a ni anga. Tin he rorelna hian hrem hmun a tla tur an awm dawn lova. Lawm man chang tur leh chang lo tur rorelna ni dawn a ni. Tichuan Korinth thawnkhat bung thum chang 11 thla khan chhiar ta ula, mitin hnathawh chu mei a fiah in awm ang a ti a ni. Enge ni leh mei chu? Lal Isua mit chu mei alh ang a ni tih Zohana chuanin thupuanah khan mei alh anga hmuh thu a sawi a ni. Tiraw bung khatna kha lo en ula, a mit chu mei alh ang a ni a ti a ni. Lal Isua chu tunge? Zohana bung khat chang khatah chuan a tirin thu awm thu chu Pathian hnena awm thu chu Pathian a ni. Isua Krista hi thu a ni. Chuvangin mei alh ang mit nei a ni. Jeremia bung 23 chang 29 chuan Lalpa Pathian chuan ka thu chu mei ang a ni lovem mi a ti. Mei chuan enge tih thin? A kang fai thin tiro. Mei chu bawlhhlawh kan fai nan kan hmang bawk thin tiro. Rangkachak tih thianghlim nan kan hmang a, tangkaraw tih thianghlim nan mei hre taka i thir deng te chuanin an siam thin a. Chuvangin vawiin ni ah hian kan hriat tura chu i Pathianin he rorelna hmasa ber mi thianghlim lawr zo vanrama thleng turah hian Krista hi a rorelna thut pha thu anga mitin hnathawh chu a rawn i a hma an chhiar anga a mit a tlun loh chuan a kang fai dawn a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian he rorelna hmasa ber a kan hriat tura chu vanram i kai leh kai lo lam a ni lo, kai tur te chauh an tel dawn kan tih tawh kha. Mahse kai tur ro ro ah pawh chatuan atan eng ang lawmman nge nei dawn emaw lawmman kha i chan vek dawn em tih vela kha a fiah tura chu a ni ta a ni. He hunah hian Pathian lawm loh zawng rawngbawlna reng reng chu a mit hmuh laiin a kang fai vek ang. Chu chu a kan fai chuan lawmman a nei lo ang. Amaherawh chu amah tak erawh chu chhandamin a awm ang a, amaherawh chu mei a kal tlang ang maiin a ti a ni Korin thawnkhat bung thum chang 15 ah khan. Eng awmzia chu chu entiran kum 40 a pian thar atanga a thih ni thleng khan Lalpa rawng lo bawl ta sela Pathian kohna ni miah loah khanin lo awmin lo bawl ve ta vak vak sela entir nan China rama missionary turin Lalpan a tirh laiin i Nepal ramah khanin i engemaw rawng va bawl ve tho si khan awm ta sela Lalpa kohna zawn a kal loh chuanin a lawmman zawng zawng a chan tura kha chan fai vek anga amah tak erawh chu rinawm taka Lalpa rawng a bawl ve awang leh Lal Isua tana nun awang kha chuan vanram a kai ang. Amah chu me tla lek lek angin a ti awmzia chu maw hremhmun a tla lek lek angin a tih na chhan chu hreawm nasa taka tuar dawn a ni. Han ngaihtuah teu kum 40 rawng a bawl tawhna zawng zawng kha Lalpa mit a tlun lo awanga a hmuh reng laia kan fai chuan tunge na lovang tin kha kha tih dik ngaihnawm tawh dawn lo a ni. Leia kir lein Lalpa tih that leh ka va han chak em tiin khawngaihna pawh dil sela a theih tawh dawn lo a ni. Chuvangin vawiin ni ah hian ka una mihring ni lovin Lalpa chauh tih lawm tum ang che. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Galatia bung khat chang 10 chuan mihring ti lawm ila Krista bawi ka ni lovang a ti a ni. Mihring ti lawm ila Krista bawi ka ni lovang. Mihring ti lawm tum em mi ka ni ni ila Krista bawi ka ni lovang a ti ni kha. Chuvangin vawiin ni ah hian Pathian chauh ti lawm tum a tlan a pawimawh zia hi hria ang u. Vawiinah chapo na chungchang kan zir a, enga tinge mihring tih lawm tel hi kan tum zel, enga tinge mihring mit mei hi kan vei e ven em em kan tih chuan chapo na tho ni rah pawh kha kha pawh kha. A chhan chu mitena min sawiselna te kan duh lo, mite lawm nih kan duh, mite pawm leh fak nih kan duh te ro. Mahse chu zia chu Calvary Cross ah khen bein awm rawh se, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpan mahni ropuina ni lova a ropuina zawng tu te hi ni a chawimawi dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A lawmna chauh zawnga Philippi bung thum chang 14 kha lo en rawh. Krista Isua Pathian chung lam koh chan lawm man hmu turin tiam chin lam chu panin ka tlan ngat ngat a ti ni. Tin a hma lam chang 12 te en chuanin hmu tawh reng in ti ka ni lo, famkim tawh reng in ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chan chu ka man thei dah lawm a tiin a u min ka u mani. Ka unau i pian tharna chan i hre duh em? Lalpan a rawn thlang che. Zohra bung 15 chang 16 ah chu chu fiah lutukin a zirtirte hnenah Lal Isuan heti hian a sawi, Nang nin min thlang lo, keiman ka thlang cheu, a ti a ni. A nih leh nge min thlan chhan? Chu tak chu buaipui tur a ni. Tirhkoh Paula chuan Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo ma tiin a umin ka um a ti. Lalpa kei misual, i kohhran te ti duh dah thin tu, mana tanin a khung thin tu, Tihhlum chak a hawi em em tu, min khawngaih a min ngaidam a, nun min pe hi eng atan nge maw Sawla hi i tih ve? tiin Lalpa a lo dil thin a nih chu. Tah chuan Zentel te hnen a tirhkoh atan a chanchin tha pu dar a. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Apostle ni tura koh a nihna chu Lalpan a hriat tir ta a ni. Tirhkoh ni tura ruat a nihna chu Lalpan fiah takin a hriat tir a. Chumi chu puitlin tumin tirhkoh Paula chu a tlan ta ngat ngat a nih kha. Hei hi hria ang u, Krista Isua Pathian chung lam koh chhan chauhin lawmman a nei tihna a ni. Lalpa min koh te zawn hi chiang ang u. Inchhung enkawl tura Lalpan a dah che a, tawngtai tura Lalpan a dah che a, Lalpan a dahna piangah che khan awm mai rawh. Mi chan ang chan ve kher tum suh. Mi Pathianin a hunna leh a thuamna ang kha va awt suh. Lalpan kan zavaiin kut ni turin min ti vek em mi? Ke atan min ruat vek em mi? Ka tur atan Lalpan min ruat vek em mi? Ni lo ti ro. Pathianin a min hun na hi an ang lo. Nimahsela Lalpa min hun na hi hriat chian tumin, mite zinga lar khel lovin, lansar tumna rilru chu kheng betin, Lalpa hmain phah hniamin Lalpa engti turin nge min duh ve tia a mi koh chhan hi pawl anga um tur kan ni. Tin kan man fuh tawh hunah chuan tlan ngat ngat rawh le. Chumi atanga hruai pen che tuma Setanan a thiam tak tak a. Rawngbawlna ve tho ni mahse Lalpa kohna che ni miah lo a. Hruai pen che tum a nih chuanin kal peng hauh suh. Chuti lo chu i lawmman i chan thei tihna a ni. Chu chu rorelna chu Pathian chhungteah in ṭan ṭan a hun tawh si tih chu Krista lo kal lehna hnai tawh tihna ang tluk a ni bawk. A fiam aw. Aw pu. Aw. Aw ka lo zawt ve lawk ang aw. Aw aw. Kristian chhungkua chungchang ah hian hei i chhungkua a Lalpa fak ho leh hei Kristian chhung inkhawm aw chhung inkhawm neih chungchang ah hianin Lalpa khawngaihna zarah i chhung inkhawm hi za tlai zing leh tlaiah hian Pathian khawngaihna zarah hianin kan lo hmang ve a hei I zai te kan lo duh ve maw? Kan lo Pathian fakin ka lo zai pui a naupang ho te pawh a pa te pawh kan han tan tur hi engtiang angin nge tan ka lak dawn hi ka hre lo a i tan hma hma hianin pa ber hian an ning tawh sa thin bawk sia chuan kan han zai a kan han zai tui a hla han sa hla pakhat chiah sak kha tawk a tia a dang sak leh te kan lo duh ve ta hei keimahni zawk hian khangah khanin amah kha hei a tum deuh bur thin sia mi sawisel a ni lo se i amah ka tih lawm tum na nge eng angin nge hei hi amah mihring dan ang tawk leh mahni duh danin kan kal nge kei eng eng angin nge lungrual tak hianin chhung inkhawmna te kan nei anga Lalpa fak ho kan duh te hi kan kan fak thei ang tih te a lo ni ta. Hei chhunkhawmna nei rei rei hian a te ber te hi an han buai nghal phawt zel a. Heng hi eng anga tih chi nge niang chhunkhawmna nei dawn hianin ning lo deuh tur ang chi te hianin tih dan vel kha min hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang. Mawle, a hmasa berin Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna zara Thuneihna i nei kha i hriat hmasak phawt a ngai a. Lal Isua Krista chuanin i nihna a puansak che chu Petera thawnkhat bung hnih changkua heti hian a inziak a, Thim ata eng mak taka hruai luttu cheu thatna in lantir theihna turin nangni zawng chi thlan Lal puithiam ho hnam thianghlim Pathian mite in ni si, a ti a ni. Khata kan thur chhuah duh chu Lal puithiam ho a tih lai kha a ni. Ringtu tin hi Lal kan ni a, puithiam kan ni tawh a nih chu. Thuthlung hluiah chuan Levia chi te mai pawh ni lovin Arona thlah te. Tin a hnu zelah Zatoka thlah te ah khanin puithiam kha an inruat thin a ni a, Pathianin a ruat angin. Amaherawhchu thuthlung thar hnuaiah chuan ringtu tin hi puithiam kan nih theihna kha a awm a ni. Chu puithiamna chu chhunginkhawm hmana hi ah hianin a hman thei nih chu. Kan chhungkua theuh khan chu puithiam nihna chu chhunginkhawm kan kaihhruaina hi a ni ta a ni. Chhungte tana kan tawngtaina te hi puithiamna chu a ni ta a ni. Chu puithiam anga Pathian hma kan chhungkua kun tura hma kan lakna hi Setana hian a haw em em a ni tih hi hriat phawt tur. Chhunginkhawm neih loh theih dan ringawt a dap dawn. Chuvangin in inchhungkhura inchhungkua a a sal beh te kha a hmanrua rawn hmang chat chat dawn a ni. Peih lohna te, tih tauhna te, tum burna te, naupangah chuan ṭah vak vakna te, ninhleina te, phi chengna ten a rawn thawk ṭhin dawn a ni. Chung hunah chuan engtia tih tur nge? Setana hnathawh ni tih aw i hre ta tiraw? Chhung inkhawm neih pawimawh zia i hria, neih pui pawh i tum nge? Tah chuan engtinge i tih tak ang? Buaina rawn siam thin, buaina ral lian, hmelma pa leh a tirhkoh te chunga Lalpan lal i nihna anga thuneihna pek che kha i hman a ngai ta nih chu. Tichuan, Krista chu Lalte Lal, Roreltute Roreltu tih a lo ni a. Lalte Lal, Lal kha chu amah a ni tih kan chiang vek. Roreltute Roreltu emaw Hotute Hotu a tih kha chu Hotu kha chu amah a ni, Roreltu chu amah a ni. Tute nge ni leh Lalte ringtute hi? Chu tak chu Petera min hrilh kha a inmil leh ta chiah a ni. A nih leh Lal chuan enge nei? Lalna huang chhung a nei a, thuneihna a nei a ni. Vawinia hian i inchhung khurah khan Pathianin thuneihna pe che tih hria ang che, Lalpa chu fakin awm rawh se. Setana chu inchhung khura rawn chet ve a tum chuanin phuar hmiah rawh. Chu chu Lal Isua hmingin i ti thei tih hi amah Lal Isua ngin Mathai bung 16 chang 19 khan heti hian a sawi. Chang 16 chang 18 atangin chan lawk ang aw. Tin nang Peter i ni anga lungte Petros. Tin he lungpui Petra Isua Krista sawina. Chungah hian ka kohhran ho te chu ka rem chho ang sawitu Lal Isua. Mithi kawkulh kawngkhar hremhmun kawngkhar tihna a ni. Te chuan chu chuan ngam lo ang hremhmun sipai ramhuai ten ka kohhran te an ngam dawn lo tihna a ni. Engvangin chang 19 ngai teh Vanram chahbi ka pek che hi, a ti. Chahbi chu thuneihna, thlarava thuneihna Lalpan a ringtute hi min pe tawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanram chahbi te ka pe che, leia i phel apiang vanah phel a niang, leia i phuar apiang vanah phuar a niang. Hei mi tam tak chuan kohhran ina che sual te, thil sual tih te kohhran member te an phuarna maw an lo ti thin a, a ni lo. A context en tur, thlarau indona chungchang a sawina a ni. Ramhuai te chungah hian Lal Isuan thuneihna min pe a, leia tawngka rinna nena kan phuar hi Pathianin van hmunah khian a lo phuar thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain chhung inkhawm neih dawna i fa tichaptu thlarau sual kha phuar hmiah rawh. Maw? I pasala tumburna leh ninna petu thlarau sual kha phuar hmiah rawh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Phuar rawk rawh. An chet hmain an che dawn tih hria la. Ah, ni dang zawng an chet thin ang khan an thulh dawn lo i phuar miah lo chuan. Phuar hmiah la. Chuanin Lalpa thu hrilh la. Joshua ang khan huaisen takin bung 24 Joshua bung 24 chang 15 keu la tah chuan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn ni. Ti hmiah rawh. An tum leh tum lo khan ti buai che eih che suh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Che la ngai nia aw. Helai hi an ngaihthlak peih loh zia va en chuan maw tuina zawng zawng kha a kiam ve ruai ruai thei nia. Chuvain Lal Isua chauh en la, ngaithla maw ngaithla lo maw sawi miah miah mai rawh. Zilh miah miah rawh. Vau khan na pe rawh. Fuih rawh. Umm chutiang chuan Lalpan thu a pek apiang che kha sawi miah miah la, a thu chuan a hna thawk mai dawn. Pathian thu hi nung a thil a ti thei. An ngaithla lo maw kan tih pawh hi e, e a ni lo reng reng a ni lo reng reng. Tun hnu hian Lalpan min hriat chhuah tir chu chu. Ka naute ngeiah pawh Lalpan a min sawi tir thin hi an ngaihthlak lai chuan a thawk thin a ni tih hi tun hnuah hian ka hrethiam chan chauh a ni, an sawi atangin. Mahse hun lai chuan tikhan a hun lai sawi lai kha chuan ka ngaihtuah em em a, mahse hnu lawkah inkhawmna kan nei zo chiah khawvel thil khan maw Setana khan min lak bo sak nghal a ka ngaihtuah zui reng reng lo va, thil dang daih kha ka ngaihtuah ta a ti. Chutiang chuan thlarau indona hi lo nasa thin a ni. Chuvangin beidawng reng reng suh u. A sawt lo maw kan tih hi a lo sawt. An thinlungah hian chi hi tuin a awm a, mahse indona nasat em avang leh sualin an chuh a chuh nasat ve em avangin i ning ang te, nin hlei ang ten ti khan an lang a, amaherawh chu a sawt a nia aw. Pathian fak te, a thu sawi te, tawngtaina neih te hi a sawt lutuk. Chu chu kan chhungkua Lalpa rama kan seng luhna tur atan hian he chhung inkhawmna hi hmanraw pawimawh lutuk chhungkaw maicham a ni. Lalpana thu kan sawi te kan za tan malsawm rawh se. A fiam aw ram chuan. Aw, a fiah lutuk ka lawm lutuk e. Ke pawh le. Awle tikhan zawhna leh chhanna hun chu kan duh tawk ang a. Lalpan a thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se.